lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna le khabu karon chair chu atur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nu ziak tu reng pui chiar tu ma puya lo chukro bung som thum palina fatak ro lo tu nithum thani sang ni som pakhat electric veng tun hun omzia lalpan min shil mol line lalpa thu chu ka hne na tongkam mak ka ti deuh main alo thlenga a fi em boxia amak tak zetani chu fa zong hian ro an lo vek lo ti hiania he thu mang hian lalpan kan tun huna thil poimo tam tak min shilte han tar lang ila nu le pa ten fa te kan neya kan fa de chu an lo pui tlin chuan kan rin zo te chu nu le pa ro kan khom tir thina kan tar nu chuan an nin min en kol thina ni ama ero chu kan fa te zinga rin thei mi lo ro khom tlak lo tiral zel mei tur le min en kol thei lo tur an om theya chung chu kan fa te ma ni se ro kan khom tir ngai lova an la ka po be sei kan nei ngam ngai lo chu tiang che chuan kan pathian po hian a fa te himin han ena a fa pathisena chuan fa ni na chan vo min ron pe theu ma se a fa te zinga hian a ro lo tu tur le a ro lo thei lo tur hi a lo thliar fel mak me lo ni pathian fa ni ve tho si pathian ta na rin tlak reng lo tur zo tak kong nuam tak lo chu zo pe reng lo thu oi lo mal som na chau du ma ni du dan chawakal ni tin lalpa du dan enge ni ti ngai tu mi alo mi hring hlui ne na in chia pe reng te hi pathian in aro khom tu turin a thlang lova fathu oi an chan na tur le an mol pho na tur le an tor na tur po ni se lalpa du dan ani chuan kalzel mai ma ni rom poisa lova ni tina ma ni thina cross puwa lalpa zui zel tu te lalpa hlimna le lungoi na ni phot chuan tia anun mar tarna lalpa zui tu te chau chu pathian in aro khom tu atan afa te zingami athangani chu wangin ani som te chu tam takan nia thante ro tlem te alo ti ni fa zong in rowan khom vek lo han ti mai hian a chiang hle in ka hria fa ni na le fatak ro lo tu ni na inkar a fia le zuanan ti hian han soi le ila fa ni na rama hi chuan pathian tho sa ni na ringin kan du kan ringa pek point kan om fo thina pathian chu kan du ti tir kan tum na hun lai ania fa ro lo tu ro khom tu rama chuan kan tho ra nge e na ramania pathian ta na kan nun to na ram dil na ni lovin thu pek tong trai alo ni ta zoka pathian ha dam na tura engkim huama kal na ram alo ni ta zoka ni nun mar tar na lalpa zui na ram mania kan nei tur ni lovin kan nei to na ram nei tu ni na ram chuani chu wang chuan min pero tia dil ngut ni to lovin lalpa mingin lo ni ro se ti tong trai na atam ta zoka ni lalpan arin zo afa ro lo tu te chu nei tu ni nain pathian ram chu kan lo a lalpa ro chu kan khoma lalpa du danin aro te chu kan en kolani lalpa ro khom tu te chu pole thlan te kan nia ma ni in phatin thlan te kong chu hre om ma se kan zo ze lani fa ni na chan vo rengo ta chuan ke ma nia lalpa thamuang lova min ring zo lova arin tlakin kan la om hek lo fatak ro lo tu ni na chuan lalpa chu ke ma nia thamuanga min ring zawa eng ang hre om na pu tuar thei zel turin min hria ni a ayo zo ngei turin min ring to a soi chiat le diklava pu poin om ma ila aril ru chu kan putlat to ti min hre chiang to ani indona chu ti sa indona ani lo ti kan hre chiang to ti min hria kan nun pum pui chu aman min nein min changvek ani ti hria ti sa kan du sak em te po lalpa thu ani lo chuan du sak lo ang main kan om thei to ani ti min hre boka kan ril runat ngoi na thil alo thlen lai tak point adu dan lova tong chua kan du lo ani ti po hria
kan om dan zong te chu min chik em a min mu in min hre chiang hle ani kan thin lung ngai tu na zong nen lam min hre vaka chu tiang taka min hre chiang tu pa pathian chuan afa aro zong khom tu Krista ro lo pui tu atan min thlang ani hallelujah lalpa chu fakin om ro se fa ni na chan wa chuan kan thau train kan rim po tui du hle a fakna le choi moi na po tam du hle mai fatak ro lo tu ni na chuan mi hring hria thiam lo thil tam takalo om to a choi moi na le fakna ri po are ta thuap mai a lalpa min hua tlin na chau ena culture chanaram alo ni to a mi te min thlir dan tu chu kan en thei talawani lalpa pathian chau pathian naram ania mi hring lam ma tang chuan mu thei ani lawa mu sit om tak kan lo ni tamai ani ma se lalpa nen kanin nei na chu angetin athuk tel tela tuna le chatuan thlenga in then to lo tu akut sui fin tlat pum khat kan ni to zo kani fa ro lo tu ata na min thlang tu lalpa chu fakin om ro se fa zong in ro an lu avek lovani aro lu turin lalpan hruai chero se